Keini Christian Chalai Tehi Rongbol Tura Chandam Pathian Rongbol Tura Chandam Kanni ZIRNA hi nun khotswanan apoi mo ema chu ai apoi mo chu chatwan nun na nei hi ani ZIRNA le rongbawlna soi apianga karil ruwa lo om masaber thin chu thei top chwala abak chu pathian kuta daro ti ai chuan pathian kuta engkim dala thei top chwaro ti hi ani thei top chwa masaseta pathian kuta koltir ai chuan pathian kuta engkim koltir masaka thei top chwa kha kan ti tur zo ka kada thu in hnai si in ang si lo anni kan zirlai thiam hi a pathian thu ema pathian rongbawlna kong khat ani chuti rwal chuan zir theya kan om chan pathian ber kan hnual swa theilawa kan ngai poimo a kan in petak zet ani ti kan lan tir theina tur chu in khom bible chair le trong trai te hi ani khote angalang kan tharau ta na chu thaber an ni si kan fak awanga pathian hi ro pui ani lo ang che in kan zirlai kan thiam awanga pathian hi fak tur kan ni lova pathian kan fak awanga kan zirlai thiam tur zo kan ni